Pathian thu thianghlim i lo ngaithla ang u. Thufingte bung 11 atangin Bukna dik lo hi Lalpa mithmuhin thil tenawm a ni a, khin dik chiah erawh chu a lawm zawng a ni. Chapona a lo awmin mualphona a lo awm a, inngaitlawmte hnenah chuan finna a awm. Mi fel rilru thatna chuan anmahni a hruai ang a, mi vervekte luhlulna erawh chuan anmahni a tiboral ang. Thinurni chuan sum leh paiin tangkaina a nei lovang a, felna erawh chuan thihna ata a chhan chhuak ang. Mi tha famkim felna chuan kawng a kawhhmuh ang a, mi suaksual erawh chu ama suahsualna in a titlu ang. Mi dik tak felna chuan anmahni a chhan chhuak ang a, vervek taka titute erawh chu anmahni pawikhawihna ngeia manin an awm ang. Mi suaksual chu a thihin a hmachhuan chu a boral ang a, Thil tha lo titute nghahfak chu a boral ang. Mi fel chu manganna ata chhuahin a awm a, mi suaksualin a hmun chu a luah thung a. Pathian ngaihsak lo mi chuan a kaiin a thenawmte a ti boral a, mi fel erawh chu hriatna avangin chhanchhuahin a awm ang. Mi felte chunga thil a tluan laiin khua a hlim a, mi suaksualte an thihin au dur durna a awm thin. Mi felte malsawmna in khua chawimawiin a awm a, mi suaksualte ka erawh chuan a tichhia. A thenawm hmusittu chuan finna a nei lova, hriatna nei mi erawh chu a ngawi thin. Mi kam tam tei ruai mi chuan thuruk te a ti lang a, mi rilru rinawm nei mi chuan thil a thup thin. Inhruaina fing awm lohna ah chuan mite an tlu thin a, remruat thiam tamna ah himna a awm. Tu pawh ram dang mi tana mawhphurtua insiam chuan lungngaihna a insiam ang a. Tu pawh ram dang mi tana mawhphurhna insiam chuan lungngaihna a insiam ang a, mawhphurtua insiam hawtu erawh chuan ngaihngam taka awmna a nei. Hmeichhe tha chuan zahawmna a chang ang a, pawng lak ching mi chuan sum a chang ang. Zah ngai thei mi chuan ama nunna atan tha a ti thin a, mi nunrawng erawh chuan ama tisa buaina a thlen thin. Mi suaksual chuan bumna hlawh a dawng thin a, felna tuhtu erawh chuan a tak tak hlawh a dawng thin. Felna a nghet taka ding mi chuan nunna a chang ang a, thil sual umtu chuan ama thihna. Mi rilru bawlhhlawh te chu Lalpa tana tenawm an ni a, an kawnga mi fel An kawnga mi fel famkim te erawh chu a lawm zawng an ni. Inthurual mah sela, mi suaksual te chu hrem lovin an chhuak lo vang a, mi fel thlah te erawh chu chhanchhuahin an awm ang. Hmeichhe hmeltha, ngaihruat thiamna nei lo chu vawk hnara rangkachak khang vuah ang a ni. Mi fel duhthusam chu thil tha chauh a ni a, mi suaksual hmachhuan erawh chu thinurna a ni. Sem darh chu pun leh zualna a ni a, mamawh tawka liam kawmpui chu tlak ranna a ni. Mi thil phal nunna chu tih thavin a awm a, tui leih thintu chuan mahni pawh a inlei a ni. Buh buh kawmpuitu chu mi in anchhia an lawh ang a, a zuartu lu chungah erawh chuan malsawmna a awm ang. Thahnem ngai taka thatna zawngtu chuan duhsakna a zawng a ni a, pawi khawih tur zawngtu erawh chu ama chungah a thleng ang. A sum ring mi chu a vuai ang a, mi fel erawh chu hnim angin a duh ang. Mahni chhungkua tibuaitu chuan thli a ro chung ang a, mi a chu mi mi thinlung fing chhiahhlawhah a awm ang. Mi fel rah chu nunna thing a ni a, mi fing chuan mi rilru a hneh thin. Ngai teh, mi fel mah leiah hian thungrul an nih chuan mi suaksual leh thil tisualtu chu eng ang taka nasa leh zual ni ang maw? Bung 12na. Thununna ngaina mi chuan hriatna a ngaina thin a, zilhhauna haw mi erawh chu ramsa ang mai a ni. Mi tha chuan Lalpa duhsakna a hlawh ang a, suahsualna rilru pu mi erawh chu thiam loh a chantir ang. Mihring chu suahsualna in tihngheh a ni lo vang a, Amaherawh chu mi fel dinhmun chu a nghing lo vang. Hmeichhe khawsak tha chu a pasal tan lallukhum a ni a, zahpui awm tak thil tih erawh chu a ruh timawihtu a ni. Mi fel ngaihtuahna te chu a fel a, mi suaksual te remruat erawh chu bumna a ni. Mi suaksual tawngkam chu thisen chhuah tura channa a ni a, mi dik tak ka erawh chuan anmahni a chhan chhuak ang. Mi suaksualte chu paihthlakin an awm a, an bo thin a. Mi fel chhung erawh chu an awm reng ang. Mi a fin dan ang zela fakin a awm ang a, mi luhlul erawh chu hmuhsit a ni ang. Mahni inngaihlu chhang pawh nei si lo ai chuan tuma ngaihsan loh chhiahhlawh nei chu a tha zawk. Mi fel chuan a ram nunna a eng tawh va, nimahsela mi suaksual zahngaihna nem ber pawh hi a rawng a ni. A leilettu chuan chhang a ngah ang a, nimahsela, mi le lo tih dan zawmtu chu finna nei lo mi a ni. Mi suaksualte chuan mi tha lote len an duh a, mi felte bul erawh chuan rah a chhuah thin. Misual chu ama hmui a chhuak ngeiin a awk thin a, mi felte erawh chu buaina ata an chhuak ang. Miin a tawngkam chhuak rah chu a seng ang a, ama kut thil tih ngei chu a hnenah hlan a ni ang. Mi a kawng chu ama mitah chuan a dik a, mi fing erawh chuan rorel a ngaichang thin. Mi a buaina chu a lang nghal a, mi fing erawh chuan mualphona a thup thin. Thu dik sawi chuan felna a entir a, hretu dik lo erawh chuan bumna Khandaih chhun anga na taka mi chhun thu sawi an awm a, mi fing lei erawh chu damna a ni. Thutak hmui chu kumkhua in tih ngheh a ni ang a, lei daw thei erawh chu rei lo te atan chauh a ni. Thil tha lo suangtuahtute thinlungah chuan bumna a awm a, remna roreltute pawh chuan lawmna an nei. Mi felte chungah chuan pawikhawihna a thleng lo vang a, mi suaksualte erawh chu thil tha lovin an khat ang. Hmui daw thei hi Lalpa ten zawng tak a ni a, dik taka titute erawh chu a lawm zawng an ni. Mifing chuan finna a thup a, mi a thinlung erawh chuan atna a puang. Mi taima kut chuan rorelna a keng ang a, mi thatchhia erawh chu hna rim tak thawk tura tih a ni ang. Lungkham neih hian mi a ti hrehawm a, thu tha erawh chuan mi a ti lawm thin. Mi fel chu a thenawm tan hruaitu a ni a, mi suaksualte kawng erawh chuan bona a thlensak thin. Mi thatchhia chuan ramvaka a kah rawh tur a nei lo. Nimahsela, mihring sum hlu chu taimak a ni. Felna kawngah chuan nunna a awm a, chu mi kawngah chuan thihna a awm lo. Bung sawm pathumna. Fapa fing chuan a pa thununna a pawisa thin a, hmuhsit ching mi erawh chuan zilhhauna a ngaithla duh thin lo. Mi tha chuan a ka a thu chhuak rah a dawng a, a dawng a, bum hmangte duh zawng erawh chu tharum thawh a ni. A ka veng tha chuan a nunna a veng tha a ni a, a ka zau taka ang erawh chuan boralna a chang ang. Mi thatchhe rilru chuan thil a duh thin a, engmah a nei chuang lo va, Mi taima rilru erawh chu tihtlai a ni ang. Mi fel chuan dawt a hua a, mi suaksual erawh chu a tenawm a, mualphona a thlen thin. Felna chuan dik taka awmte chu a veng thin a, suahsualna erawh chuan misual a thehthlu thin. Hausa a inngai engmah nei lo an awm a, rethei a inngai hausa hle si an awm. Mi hausa chuan intlanna a nei a, mi rethei erawh chuan a nei ve lo. Mi fel eng chu a eng tha hle a, Mi suaksual khawn var erawh chu tih mi a ni ang. Chapona chuan inhauna mai a ti chhuak a, thunun that mi hnenah erawh chuan finna a awm. Engmah lo mai maia sum deh chhuah chu tih ri ral a ni ang a, thawhrima khawl erawh chu a pung ang. Beiseina tih khawtlai hian thinlung a ti na a, duhthusam lo thleng erawh chu nunna thing a ni. Thu chu ngainep apiang chuan boralna an inthlen ang a, thu thupek ṭih apiang erawh chu lawmman pek a ni ang. Mifingte zirtirna chu nunna tuikhur a ni. Thihna thang hawisanna turin hriatna ṭha chuan duhsakna a dawn tir a, mi vervek kawng erawh chu a bum boh. Remhria zawng zawngin finna in an thawk a, mi ah erawh chuan atna a zar darh ṭhin. Zualko suaksual chu thil sualah a tlu lut ṭhin a, palai rinawm chu damna a ni. Thununna duh lotu chungah chuan Pathiatna leh mualphona a thleng ang a, zilhhauna ngaisangtu erawh chu chawimawi a ni ang. Duhthusam puitlina a lo awm chu rilru tan a thlum a, nimahsela, mi ate tan chuan sual kalsan hi thil tenawm a ni. Mi fing pawl la i lo fing ang a, mi a pawl Mi a pawl erawh chu hrehawm tuar phahna a ni. Misual chu thil sualin a zui zel thin a, mi fel erawh chu thil tha a thungrulh a ni ang. Mi tha chuan a tute thlenga rochun tur a hnutchhiah thin a, misual sum erawh chu mi fel tan khawlkhawm a ni. Mi rethei lei leh ah chuan chaw tam tak a awm a, nimahsela, rorel dik lo awmna chu tihchhiatin a awm thin. Tiang hmang duh lo chuan a fa a hua a ni. A hmangaihtu erawh chuan a thunun chawt thin. Mi fel chuan a rilru tih tlai nan a ei thin a, mi suaksual pum erawh chuan a tlachham ang. Bung sawm palina. Hmeichhe fing zawng zawngin in an sa a, a aa erawh chuan anmahni kut ngeiin an hriat thin. Dik taka awmmi chuan Lalpa a ṭih a, mi tihmawh erawh chuan a hmusit a ni. Mi a mi a ka ah chuan chapona tiang a awm a, mifing ka erawh chua mifingte ka erawh chuan anmahni a hum thin. Bawngpa awm lohna ah chuan bawng chaw dahna a fai thin a, amah erawh chu Pun hlena chu bawngpa thahruiah a awm. Hretu dik chu a daw lovang a, hretu dik lo erawh chuan dawt a phuh chhuak thin. Hmuhsit ching mi chuan finna a zawng a, a hmu thin lo va, hriatthiamna neitu tan erawh chuan finna hi awlsam tak a ni. Mi a hnen ata chu kal chhuak rawh, amahah chuan hriatna ka i hmu lovang. Remhre finna chu mahni awmdan hriat hi a ni a, mi ate atna erawh chu bumna a ni. Mi ate chuan thiam loh channa hi an ngai an ngai le lo va, mi dik zingah erawh chuan duhsakna tha a awm. Thinlung lungngaihna chu amah chauhin a hria a, a lawmna pawh midangin an hriatpui lo. Mi suaksual in chu tihchhiat a ni ang a, mi dik puan in erawh chu a vul ang. Mi ngaia kawng dik ni awm tak a lang, a tawp chu thihna kawng ni si a awm. Nuihna ah pawh rilru lungngaihna a awm a, hlim tawpna chu rihna a ni. Thinlunga hnungtawlh mi chu ama duh danin a khat ang a, mi tha chu amah leh amah a inti lungawi ang. Mi mawl chuan thutin a ring a, mi remhria erawh chuan a kalna a en tha thin. Mifing chuan a hlauthawng a, sual a kalsan thin a. Mi a erawh chu a inti huai a, mahni a inring thin. Thinram mi chuan at thlak takin thil a ti ang a, tin, thil sual suangtuah hmang mi chu huat a ni. Mi mawl chuan atna an ro chung a, mi remhria erawh chu hriatna khum tirin a awm. Mi sual chu mi tha hmaah a kun a, mi suaksual chu mi fel kawngka bulah. Mi rethei chu a thenawmte ngei pawhin an hua a, mi hausa erawh chuan thian tam tak an nei. Tu pawh thenawmte hmusit chuan thil a tisual a ni. Mi rethei lainattu erawh chu a eng a thawl e. Thil tha lo suangtuahtute chuan an tisual a ni lawm ni? Thil tha suang Thil tha suangtuah mi-ah erawh chuan zahngaihna leh thutak a awm ang. Thawhrimna zawng zawngah hian hlawkna a awm a, ka a sawi mai mai erawh chuan tlakranna mai a thlen a ni. Mifing lal lukhum chu a sum a ni a, mi ate atna chu atna ngawt a ni. Hretu dik chuan mite a chhan chhuak a, dawt chhak chhuak mi chuan bumna a ti chhuak thin. Lalpa ṭihnaah chuan rinna chak tak a awm a, a fate chuan inhumhimna hmun an nei ang. Lalpa ṭihna chu nunna tuikhur a ni. Thihna thang hawisanna turin mipui tamnaah chuan lal ropuina a awm a, mi tlemnaah erawh chuan lal fapa boralna a awm. Thin ur harh mi chu finna nasa tak nei mi a ni a, mi ti thawt thawt erawh chuan atna a chawi mawi. Rilru dam chu taksa nunna a ni a, it sikna erawh chu ruh mawihna a ni. Mi rethei hnehchhiahtu chu a siamtu hnehchhiah a ni a. Tlachhamte khawngaihtu chuan a chawi mawi a ni. Mi suaksual chu a thil tih sualah chuan theh luh a ni a, mi fel erawh chuan a thihnaah nghahfak a nei. Ngaihthiamna nei mi thinlungah chuan finna a cheng thin a, mi a chhung lama awm erawh chu a lang sa reng. Felna in hnam a chawi mawi a, sualna erawh chu hnam tin tan hmingchhiatna a ni. Lal duhsakna chu fing taka titu chhiahhlawh chungah a awm a, a thinurna erawh chu mualphona thlentu chungah a awm. Bung sawmpangana. Chhanna nemin thinur a ti kiang thin a, tawng huat thla erawh chuan thinur a chawk tho thin. Mifing lei chuan finna thu dik a chhak chhuak thin a, mi a ka erawh chuan thu at thlak a chhak chhuak thin. Lalpa mit chu hmun tinah a awm a, thil tha leh tha lo a en thla reng thin. Lei dik tak chu nunna thing a ni a, luhlulna awmna erawh chu thinlung lungchhiatna a ni. Mi a chuan a pa thununna a ngainep thin a, zilhhauna ngaisang chuan hmang hre takin a ti thin. Mi fel inah chuan sum tam tak a awm a, mi suaksual hlawkna erawh chu buaina a ni. Mi fing hmui chuan hriatna a ti darh a, mi a thinlung erawh chuan chutiang chu a ti lo. Mi suaksual inthawina chu Lalpa tana tenawm a ni a, mi tha tawngtaina erawh chu a lawm zawng a ni. Mi suaksual kawng chu Lalpa tana tenawm a ni a, Felna kawng zawhtu erawh chu a hmangaih thin. Kawng pensantu thununna chu a na a, zilhhauna hawtu chu a boral ang. Seol leh Abaddon chu Lalpan a hmu tlang a, mihring thun mihring thinlung phei chu a va hmu chiang dawn em? Hmuhsit ching mi chuan zilhhauna awm a ngaina lo va, mifing hnenah chuan a kal duh lo vang. Thinlung hlimin hmel hlim a siam a, Thinlung lungngaihna erawh chuan rilru a ti lungchhe thin. Hriatthiamna thinlung neitu chuan hriatna a zawng a, mi a ka erawh chu dawtin a inhrai thin. Hrehawm tuartu tan chuan ni zawng zawng hi a tha lo vek a, thinlung hlim mi erawh chuan ruai a ṭheh reng mai a ni. Lalpa hlauhna nena tlem te neih chu tam tak neia buaina tawh ai chuan a tha zawk. Hmangaihna awmna a an hnah chaw a rin chu huatna awmna a bawngpa chawm thau ei aiin a tha zawk. Mi thinchhia chuan inhauna a chawk tho va, mi thluak nem erawh chuan inhauna a ti reh. Mi thatchhe kawng chu hling pal ang a ni a, mi tluang kawng chu lamlian a siam a ni. Fapa fing chuan pa hlim pa hlim a siam a, mi a erawh chuan a nu a ngainep thin. Finna nei lo chuan atna hi a hlimna a ni. Thil hrethiam mi erawh chuan a kawng a ti ngil thin. Remruat lawk lova thil tih chu a kal sual thin a, remhria an tam erawh chuan a hlawhtling thin. A hun taka chhanna dik hriat hi a va lawmawm em! Mifing tan chuan nunna kawng hi a chung lamah a kal a, hnuai lama Seol chu a kalsan theih nan. Lalpan mi chapo in chu a kar phawng ang a, hmeithai hmun erawh chu a ti nghet ang. Remruatna tha lo chu Lalpa tan thil tenawm a ni a, mi thianghlim thu erawh chu a beng lut a ni. Mi duham chuan ama chhungkua a tibuai thin a, tham hawtu erawh chu a hmui ngil ang. Mi fel thinlung chuan ngun takin a chhang a, mi suaksual ka erawh chuan thil tha lo a chhak chhuak thin. Lalpa chu mi suaksual lakah chuan a hla a, mi fel tawngtai erawh chu a ngaithla thin. Hlim hmelin mi a ti lawm a, chanchin lawmawmin mi a ti harh. Nunna zilh hauna pawm thin Nunna zilh hauna pawm thin chu mifing zingah a tel ang. Thununna duh lo chuan a thlarau a ngai nep a, zilh hauna pawm erawh chuan hriatthiamna a chang ang. Lalpa ṭihna chu finna zirtirtu a ni a, inngaihtlawmna chu chawimawia awmna a ni. Tihian thufingte bung 11 atanga bung 15 kan chhiar zo leh ta a, kan thuchhiarte Lalpan mal min sawmsak theuh rawh se. Amen.